भी लगाना, कर ये लगाना है। ये वाला लगा दो, इसे उसमें लग जाएगा। हाँ ये इसमें लग जाएगा। Hi everyone, englo voin tu zan dar som paniri to ga ka night face care kalo share do na to kamhai ka phizo a face wash in kamhai ka phizo a chuan hei englo oli toner hi kamhanga hei spray ani lo hetian hetian pump ang chi hi nia. Hetian chunglam atangin kan tia chunglam atangin englo thil reng reng ma englo face kan nei hian hetian ti lo tur na chan chu kan face hi englo lining atam dua ka thiam zong zong in ka lo video ka lo siam ve ni mi lo like nge nge ang chu. Chuan hemi zo hian maya pimples hi chu heredity heredity wangpo ani theya kan pi le pu kan nu le pa genetic wangpo lo ni theya chuan hei englo anti anti aging chuan toner zo hei hi face oil nia anti aging face oil nia olia oli teng ka lekha mani ka lo unboxing to an lo en tonga hei hi hetian drop ni hi tan kan tinga chuan helai pawh hian a lam pawh hi hian a hmai night face englo ke hi ka tingai vek lo ma se hei tlak 1 month tlak khat tla thla khat ani to ka ti na chuan o a oli cream hi a du chuan in du chuan in lo hmang theia hei helam pui hei mask ka nia claim na claim to at least 2-3 months chu at least 1 month chu mang mang shim shim angai nia a result in du that chuan a result in du that chuan 2-3 months mang ngei ngei turani chuan hei hetian ka zo ni mai ka night face care chu. Hi everyone, welcome back to my channel. Ka channel la kalo welcome le cheu milo la subscribe lo kha milo subscribe bula milo like shagula ka video milo share sakula chuan tuna han jing daru ka area chuan malvina tiffin tur ka siam dona tiffin a chuan voin chu paneer tikka le englo mushroom grill ka pe dona chuan hei hi jave ka pe bukanga jave chu dry chung jave kan te hei hi mizo chung engen ti ka shelowa englo vai chow ka ti meyang vai vegetables chow ka ti meyang hetian tela kan fry anga kan fry zo khan englo kan ti mui engti kan tiang kan kan fry zo kha hetian chow angin kan chhum lenga ma se chhum over lo turania minute thum nge minute li kan chhumanga chuan kan englo strain anga chuna sai ta kan danga chuan Thir velah hian tel kan eng englo anga two three spoon kan hmang anga te kei chuan tel tak ania ka hmang nang ni in nei nei kha in hmang thei a chuan tel a lum zawhah hian englo mustard seeds kan telh leh anga chuan mustard seeds kan telh zawhah zira kan telh leh anga chuan zira telh zawhah hian ahh green chilli chopped kan telh leh anga ahh tuna green chilli ka telh loh a ka sawi sual englo ginger te ro te te a kan chan kha kan telh anga chuan chana dal kan telh leh bawk anga chuan chana dal zawhah green chilli kan telh leh bawk anga chuan green chilli zawhah englo kaju kan telh leh anga pali nge pathum vel chumi zawhah purun sen te ro te te a chan kan telh leh bawk anga chuan purun tel zawhah alu kan telh leh bawk anga hei vegetables englo jave ka siam dawn a chuvan chuan englo chawhmeh englo veg hlir ka telh anga chuan alu tel zawhah carrot pawh hi te ro te te a chan kan telh leh kan telh leh anga chuan chumi zawhah french beans kan tih thin hi chu pawh chu te ro te te in ka chan a ka telh bawk anga chuan kan stir anga tlemin chawhmeh ah englo half cook tur ania chawhmeh hi kan ha kan half cook anga. Chuan jave ka siam zawhah paneer ka marinate ka dah kha mushroom nen ka grill anga hei grill pan ania englo ahh ka marinate khana kha ginger garlic paste leh curd leh tlem te hmarcha powder in ka tih pawlh a ka dah a darkar a chanve vel chuan tel a lum tawh ah tih khan hetiang paneer leh mushroom hi kan dah zel anga. Everyone welcome back to my channel chuan Melvin a kha school ka va thlah tawh a chuan kan kal kan chhuah mek lai khan tlem tlem in ruah sur a chuan ka va drop zo in bul ahh ka thleng tawh in ka hria aw ruah an sur nasa lutuk a ka hu vek a hei ka sam pawh a chhung atang a hu vek chuan kawl te ka thlak a chuan tunah englo thingpui ka siam nga ka in tur chuan breakfast ka ti nga chuan Melvin a khaw vawiin englo. Paneer grill leh mushroom grill englo tandoor grill an tih thin kha hetia a tiffin ah ka siam sak a chuan hei hei hi englo engtinge kan tih ang va mizo tawng ka hrelo a vai tawng chuan englo ah jave kan ti thin jave jave mizo tawng eng eng an tih kha ka hrelo a. Chuan ka mit a kham lutuk a mut ka kham lo a chuan thingpui ka breakfast ka ti zawng a tlem in kei pawh nap ka lang a ka hmung a darkar a chan darkar khat nge darkar ni vel ka hmung a chuan tunlai Melvin a te an school an chawl hma a a then chuan exam lai ania around 11:30 a kan pa va kal anga la turin. Sa chuan hei hi hei hi tui ka ti ber a nashpati pears aiin hei hi tui ka tia ah hei hi englo pears a ni lo a englo ah pear ang tho nia mahse pears a ni lo a hei hi vai chung chuan babu gosh kan tia mahse mizo chung eng eng an tih english tawng pawh khan ka hrelo eng nge an tih english in hei hi en hi chuan pears a ang a mahse hei hi pears a ni lo a. Englo babu gosh ania hei pears ai chuan hei tui ka ti zawk a ka lei a mahse a lo to lutuk a kg ah engzah nge kha aw kg ah khan za za thum nge zali vel a niin ka hria aw chu chu pahnih chiah ka la ka eikhawp tur a to lutuk a. Chu chhun chaw tura dal ka kang anga englo hei hi dal mix ania dal chi hran hran ka mix a hei ka fry anga ka fry ka siam a vawiin chhun chaw turah chuan englo cherry hi tui ka ti thin a umm hei pawh hi ka lei a hei pawh eng nge engzam in ni kha ka hre tawh lo a man kha 250 nge 300 niin ka hria hei pawh hi cherry a thlum lutuk a tui rap thlak mai hei hi a thlum dan chu ka cherry ei zawng zawng ah tui a tui thlum ber ka ti. Hei pawh hi Melvin-a tiffin ah ka pek kha.